Demon King ziak tu moi tei boi tlung bung thum na zing ka har chuan khua alo eng war towa sawa chir nak nak ri po ka hre thei Damian chu min kwa chungin alo lam hila ti ar lau taka tho chuakin in noi lam kapan mi then khat chu lo la omin a then sofa a ta chuan an lo mun noya zan lama an in tam hle ti a hriat thom dim tak chuan chaukalama phein Damian in tur coffee siam tum chuan ka boi rak raka ka zai rat bok man ro chu mu harsa an omlo awangin ka in zong mu thuaya ka siam zo ka kaldon tia Damian a lo du ve tu kha ka tok dola min mu rol chuan ameng rum le ngal hle bok tha chak mel tak hian min ena a in pet ru ngal trun bok nang nu le bok mo ni zana Damian bula imua i tak samoina mangkhan themi tumem ni Shero Damian hi kata ani hi irun lan makan voi engza nge nuam ti taka min lo siam to isiaem aron ti chu kanera saka boruak awangam de uve atu soi chuan min ti thin rim phat bok ente ani in mudun to em ti chu a kalo boina tur ni lo tuna chuan min du ti ka ria chu ka du tok tin in mudun thu ka soi chem su aron kir pha lawang nangma in da niam mai ni taksa in it na sa tlia hi chu atlo lo reng ania ka ti ve ngata ka thu soi chu athok thabok aniang amit meng aron dang lam ngal vek mai nang nu hian ka tiang khan min tinga mamo Damian hi kata ani hi kata chau iwa zak theilo em ve nang ang mi thing lu tu khian min chu pui ngamamo ti in ka sama chuan aron ke ka keila in sum thei to bi khek lo ke kletin chuata chuan kan lu dun rok roka a au tur bok nen midang churon harin min en thupa mi pahau chuan min thel han tum bok ma sela kanin kena a nge ema min pot sang thei mai bik lo ka kol boka mi ka sual tam ve to bok nen a mai vel chu ka ham ti sak nual to eng thil nge thling te shepa ka tu te nge Damian o chang zeta aron chu arwalin eni chuan min thla ngala tap purin Damian chu vapanin azwal ko nga zot chu ka en top ka ti ma saka ni thu te chu ala soi ta deu dot soi thiam awat hlan hial chi ani ton so engma soi lo chuan ka kut kuang ko in ka ding ata Damian chuan min ron panin eni thu soi wang khan min hau don emotia in ring taka kalo umlai chuan aromolin ka moi ti ser chu dim tak hian ron ruwa I thaim so nu phiang sen son engi alo shille che nang ma chuan iti masak karing lo bur adikem ati chuan ka bu ngata I coffee tur ka siama aron kala in mudun to thule ata chawin thu te miron soi khum waka ka ti chuan midang te chu an lo thum zui haka eni ero in ngei mel zet hian min la en reng ka tu soi chuan ati zak chuang lo ti a ria aku ta kuang kwa abula a thian te pahni kha an ve ta bok ni sana khan ho turin ka ti to che sia engwanga helaya lo ve nge ini le ka bial nu bula thil ni lo soi boka tunge min pan ma sa thin ti chu I in phra chiang chu mo tin khatiang thu I soi awang khan kalom lo viu bok in company ne na kan tho ho awang chawin ka ngoya I tong tam lu tuk chuan ka tum lo thlangin ka kal don ania ti chang fakin eni chu amel runa midang chuan engma an soi lo ngoi reng hian ke ni hau chu min en thap renga mei chetlem la om te chuan eni rap thla kan ti zia chu an soi sep bok ani po Damian tu soi wange trap chungin akal son zuya keiro kan lo in sual rei bok ne ke in ke na lama khan ka ngong vel hi ana thum mai Martin Tyler midang ho hi lo hotir to ro ka jing bo ro chu afu lo hle mai tiro baby ruma liang I coffee po chu kalo inange ti in coffee nowa ka thit sa chu la in ka kuta akaya arum lambok chu min pan pui la in kuma chuan min thut tira coffee chu atla ngal pop mai ngoi reng chuan a chevel chu ka en renga ka chunga alom lo emo ka ti man hial to mai Damian ka chunga I thin rimim ni ka ti chuan alu a thing nara I mai pem mu hi ka du lo mi chia chu ni lo se ka soi sak khopang email ti dang lam ko pa an siam che ka phal hau lo ti in ka mui thi la ya chuan aron fop zawa a thip sek le ngal min nek fu ve deuh bok nen ana ve phian mai
ti takkan in suali lo thiamang ti kalo ring phalawa ti in anui suk suka ka in suala mu chu a hlim zo ke mo ti turin ni a omni min nui su ka nui za ve mi alowania ke ma lo mi chedang nai ve te ka kalsan ngal nal na lang che ke chu in kop midang lo mut pui ti vel kha ka du mi alowania min du ni chuan ka tan rin omla irin om thei don lawani chuan min lat ro chu ka soi sa ani chu ti in abit meng pol pha ta en chung chuan ka soi faka min en run mai ma se engkim hi kan thlen thui tak ma hian soi fel ka du an ni nam phei chu kalo mu photo mangai na lama po in thren gun em midang kop le ngal zel mai thei an ni na hi ka re chiang bok nen lo thon na chen ka nei lo thei lo chu tiang chu moi ngai dan ka phat san che iring ti na em ni chu tiang mi pa ka ni chu iring reng em aron ti chuan ka en rengot ka thu soi ka a ra thiam chi lo ti a hriat lu thing nar na rin ini don ti ka hrelowa ma se invent thula ka soi mai ania ke chuan nat ka du lo tin puithlin ka ngai na hmuna ni lovin duat taka en kol ka ni na tur thin lung ka duwa kalsan le mai thei tu thin lung ni lovin ka thin lo na nen zonga min pom thei tur thin lung ka du chu ka soi sa ni hetiang hi ka yai wang chele ka du lo wang che ni lovin ka ngai dan engkim hre sa in min nai la ka du mai ani ka ti chuan a thota huaya ka mui na lai chu tuai heu hewin anui suka pial mu kol deuh chan ngai mi lo ka nei do na kalom hle mai i wai se nang ti hi karin sa nia buaina i to point ke karon lan kher ngai lovin i ching fel theyang ti karing ati chuan ka ner nanga ber kher chuan ka huai sen po ka intilo ma se atul chuan a top thlengin ka tangral rai pai mei che zai dam zok ka nilowa diknia ka hriat le ka dikna chuan ka tlom ngai lo tu te po ni sela tlom mai hi ka tum lo ani top mai ka dik lo na ero chuan ka tlom hre le hau lo thung ani chuan tu ma ka khoi le to lawanga min chan ze lang che mi pa ta chu ka nei don si lowa ama angkhan mi palaka chuan min hum don lovem ni ti in ka en chho ha a kalama ron kun hiam pa chuan ka ngong chu aron meta chutia aron meta ka chuan a tha ta chu alo na deuh ka ner sak mai mei che in sual hi chu ka pei vak lo in sual atanga hun engemoti chung hi ngong hi ana vek zel chu ai chuan mi pa anga in nek mai hi ka du thin te reng mai tina tum tu piang che chuan anin chir na tur thil an ti ni mai ho i du to em i chung ten an lo ngai tuang che ka in bol fai lokanga university a tlanghal thei turin ka in siam lo ange min lo ngak lok la ka rei lowang ati chuan ka bungat ngata chuta athom no chu a phel soka phok lutukin kalo en thung ka ma a in phel ka ring mi alo ni kalo ring sual chia wa ni ka dan aron mu chuan amit a san zawa badroom a in phel mai ta che helaya in phel kher ngai em ni ti in ka mit chu ka hupa ma se a pian nal zet kha ka mu man vek tho an ma ni nam ho war em te tu anei lo lo chu mak ka tia aruk tak chuan ka hlimbok ke chu te tu hi ka ten ru riau mel thadeu po te tu an nga chuan ka mu dana diklo vek zel baka an upanga an vun aron chuaranga top lama akalang ti a hriat reng hau mai min it ka ringania ka tiang dai ka mo ingai dan nia in phel sexy man ava lo ve min ti ho vek a ti ni chu he pa hi ava han ho tak chu tianga du wangin mo alo in phela 25 vat mai te kan tlayang e tlai ka du hau lo ania o nu te ten min ngai tu tong ka ho vat lo chuan wa chuan phal to lo ni mai ka ti ta ka chuan badroom ma chuan alun zui ta a kepo ain bol chung chuan ka bung ro chu lo kung felin ka sam chu ka khui mam thuak ka atlana sangai mai kha nu wang vek kha ka sam hi ka en kol uluka atla hi ka ui thei hle bok chu ta kara in suala wang atla chu kha nu kha sual nun le mai ka du rum ka sam tlana salutuk chuan ka lunga ti oi thei lo ka kuta atla chu ka chhar khoma ka taksanat wang po nilavin ka sam ui wang jok chuan ka mit tuya tlamai don hian ka hria ka en ngara i thaim i vare ve
Damian oron chuak awang chuan nung lam chu ka en ngal thuaya. Ka tha izo tu em ni. In thlak la iman chuan kalila ti in ka sam chu. Room chunga bolhlo bo ma chuan ka pai zuya. Ani po arei to lo. T-shirt dum ha in achunga denim jacket dum tho a ha a. Jeans ke kor dum bok a ha. Asni karero avar ani ve ram. Mipa hi chuan rong thim an ngai na an ti chu alo dikani don hi. Thom norong lar lam ha hi chu an wang phar zel. Ma se adum hi anin me ka tia. An pa ka ti thin. An pian an nala an mel that ngat phei chuan. Thon thu le movie vela cham tu pa ti ang maya hian ka ngai thin. In kan thlen rualin nutei chuan min lo chhon vata. In varon ho har ve kan ngai tu aman chelom. Damian kan soi chiang viau lo phei se chu I chua hi kapal vak lo na in tun china chuan zan ria chua lo rami tum don nia alo ti zung zunga bakri sapo chuan alo soi ve bok ani po hian nutei zia ala zo tu in ka ria an fa te mun danga an om vek bok nen an fa ang tak taka min en na ero kalom viau thung Mr. Johnson chuti ngani hleinem ka in siam sa du sia college cultura ron som le ai ka tia ka in siam ngala lom Damian chuan alo ti ve vata ka chung te tu soi chuan ati om nom bik lo aniang in classroom tak chuan asoya nutei chuan en wangin ani chuan breakfast po ila ei lowanga heta ei ve ngal mai ro mizo cho ka siama ila tem lowang tiro ei ve ngala namdang cho ei chin na ani mai lom ati chuan Damian po chu alo bu ngata keiro in ball fight turin ka room lam kapan kuma chuan ka thom no chu thlang molmolin bathroom a chuan ka luta ka inbual nga sok sok atlai to bok nen jing cho kan la ei si lova ka man mo kher mai room atanga ka chua chuan nutei chuan choi alo siam pa idiam to a Damian a chuan min lo la nga ka ni mel ka chua ka mu rual chuan ka kuta alo kai vata nutei ka ve en chu amit min lo san pum ep mai kanin ngai zong ti a chiang to via wang chu Damian ala hian a thup der silo zak deuh tak chuan do kan chu kan kel du na mai an bei vel ka mu chuan kalom ngei mai vok sa chum nen marcha vel nen chuan ka ei chak tak tak ve kan ni helam mi hi chuan marcha an eina salova an ei tur siama po amin tak tak chawin an tel thin marcha hi ei venga mem kan bei hi a thak dewa kan pa hi ana ei ngun boka ka fa te po in an ngai na to viawania lutei chuan ati zung zunga Damian ero abu ngata ai chak lo mel ngang mai keima chuan ma hruain ka izui ngal mol mula avan tui tak ka ei chak na arei to helam thil chu athlum te hi atam sia ka ei thei vak lo Asian food hi an lo tui nge nge ani hi ti in ka nui var vara Damian chuan ka ti dan zerin marcha chu apira ai rual chuan aron sen ngal ap mai anar te chu thlanin aron bol tak taka amela ero engma atilang du lo thoma chua hau lo bok I ei ngam lo chuan ei lui su o ipumana ang an tui hi athak thawa pop jok ro kha isen vekania ti in abeng bula chuan ka pun sar sara ka thalom atui ma se athak ma mani hi ti in a hui chu atwai zawa kanui hak mai voksa chu ati so sakin ka pezela a in thlasun mel ema wang chuan ka khongai ani ber tui ti em ei teu ro in ei ngai ka ring si lova tui ti vak lo mai thei nutei po chuan aron ti ve a cho chu min khor bel zui a tui lutuk adang dai bok thil thar e ve te po angai alom namdang cho hi ka ei ngai hau lova kanu le pa hian an du lo ani ber mai ma se alu tui ni hi ti ve luamin cho chu an ti danang zelin akut nge ina bara ten ang poina omlo an ni nam phei chu an thiang limin an ei tu reng reng po fianin an ei vek thin sia chutia akuta abar ve mai chu a mu nom tang dai reu le ngal choi kham chuan ruma ha notin ani po ka hano na laman lo chu ka man tira kain chei le lai chuan anin mel to viau makeup nen lo kan email thazok tinge mei che ho hian in chei hin pe em mai le tlai hlawani lom ni hei kan tlai tre pania ati ta ka chuan man mo zetin ka in siam sok soka a soyang tak takin atlai ve to reng mai pon kan chu rualin a bike chu atinunga ka trukai ngal vat bok
ako nga ka kwa rual chuan tlan chuak ngal fua in kan thlok ni berin ka sia hetiang ma khal chak hi makkati kungpu ka muthaman me ulo Damian tlan muang deuh te kan accident ange o ka hlawania tlan muang ro ti in ka au deuh chula chu vele tlan muang in lau thong su ka chet sol pui ngai lovang che inat ka phali ringam ni ka bai ka chiang lo te ni lo chuan kan che sol ho lovang ti in ka kut chu a kut pakhat chuan aron mer sala atlan mon ta ka chuan keipo ka hadam huai mai college kan thlenga kan thian te pathum chu an lo le thap to gate bula chuan ganja nge moni an lo pak khuloi loya Damian chu ka en ati ve angem ti mol chu ka ngai tu hetiang lam chu ti lo sham se ka du hai in thamo semi chuan min lo mu rualin anui nga sunga akut chu alo vai se ubok Damian chuan an bula min pheipuin anin ko thuak thuaka ke ero an bula ngoi rengin ka ding thung an thil zuk lai Damian a pe kan tum chu alak ma in kalo dang vata hetiang thil chu itil wang tiro a thalo kalo ti chu mit chuar de unangin min ena a mela chuan alom chi lo ti a hriat ma se atak satana thalo hi chu a bial nu ka ni na anga khap zel ka du angol vei to ni phei chuan engtin nge bul ka tran pui ngamang hetiang ti reng reng an thluak a hung thei ti ka hre chiang ve veu bok yo bro hey a khap tran nga der chelo hetiang te chuan party po kan party thei to donem ni tailara chuan aron ti zuya min in ti thla hrung lek lek to an vai main min en thup boxi Damian chuan banin azului ta thawa chu chuan min ti lom vak lo kakal donania ti khan zuro ti tur ka nei tlat tin kalson mai ka tum chu ka kuta aron vuan bet chata I thin ri mem ni min lo ngak la kan lu dol vek don nia hetiang te chu kan ti fawania ngaya kan nei to a hre thiam ve mai la ati chuan ka chang lo ngoi reng chuan talpi tin ka kalsan ta daya ui thei thil du lu tu ki ke chuan ka ngai na lo kan chung kwa kan ke dar chan ani awang hian ka hobur ti la ka soi sual lowang sum kan neya ma se chung kunu ne ro a hlim pha chuang si lo chu wang chuan ka pasal turata ne mo ka bial pa turatan chuan rui thei thil ti lo ni ngei se ti hi ka ngai tu dana ni thin Damian a po karin lo dewa au mo wang hian min ti ham hai ani ber classroom ka thlen ma chuan min on phat ta thawa en lo le be mi alo chuan ngoi rengin ka kala an ni po an oman wam chi lo aniang anin shil rusura mi mulai kan fop top mai ro a thaberang khatiang te chuan a me che zokin a then an ti don che sin Martinan aron ti rusur po ka shereng min ba han fop bom lo tak ka kal chak zual sawa klasa kalu don chi atia chuan min kwai herlopin mi mua chuan min fop tak mi a ka chengam to lo hetiang hian tu ma in mi ma min la fop ngai lo an tan chuan thil thar ani lawang ti ka sia ka tane ro thil thar vekani ka ding khong ot renga hetianga a che du tak tak hi ka ring mi lo a om son nu po chuan che chang lovin ka mel ngai mel chuan ka ding renga I thaim baby tinge ka ti ngai oma tin a thian te chu a ena an ni po in min ron nain ka mai bul che ta chuan an ron om naya hey Fiona I thaim an ron ti le ta ka chuan rum je thian ka ena kha tianga ti kha angayam ni minon zui to su tin thutna chuan ka thuwa ka thu sei chu shelo ang main ka bula an ron thule ta tho ka thin rim na po chu sia ang poin an lo Damian ala chuan min en ngar mai ka be om lo mai ka phone chu phorin ka thian te ka text pa mal mula min ngai thu an soina samai kanu le pa an ngai thu chu an soi cham chi le ngal ke ero in puitlin ka zirna turani awangin ka poiti lem lo thung an ron video call awang chuan la in ka nui zuya an tong ngal mol mai koi mo thian thar te inayem sa phau kara yom bi ka kan hu ve duania plus chung khalo tilang te tin an rang ngal chula ka nui hak ringot chutia ka nui varvar lai chuan ka dara Damian chuan a khaberon ngatin mit chuar nang hian ka phone chu a ena ka thian ten an hu chu an ngoi ngal thap engi phei chu abiru ngal zuk mai ma se rei ero ani lo lalpa le kha ka tunge oi a mel thalu tuk
tunge a oi idara abei velania ti in an out chula mizo veka an tong miawa wangin deimena tan chuan hriat thiam ngaina a omlo i thian te em ni aron ti chuan ka bung ngata Fiona soivatte nong hi ibialpa ani lo mo an ron ti tarenga ka bung ngat rualin an aule ngal chul mai oi vanal van nei nu ka van ot vetak midang an lo mem thian te aneim an ti chuan hriat chu ka nei Martina te ho pu in ka thian te an amem ti le ka nampui thian an du ve thu an soita kha Martina te lo in fiam mol mol lama camera ka lek rualin ramile thani chu an ron au hluta engi ero angoi kar mai chutia thom a om ta ka chuan an ni pathum po ron hoi chuakin ka phone chu ka entira ka thian te chuan ni hi beveula ka ti chuan karin lo lutukin an phur ngei mai ka phone chu lain an chai ngal zuk zuka anin chai lai zawang ti po ka lau hlel love a phone nei tu ber poin bek tur ka changtalo ma se thian thar anin charna ang tura ka ngaya ka longpui viau thung ko pui nei lo vek an ni boka ka thian te tan po ka yai pui lem lo mizo ni maila du zong kan nei vek awangin ke chuan namdang nei lo tu ti hi chu ka pom theilo kanin mangai na aya lu om lo ka ti vetlat deimena chuan min ko in ka ngong le biang vel chu achul dan dan renga ani na awang po hian tu ma in an soi sel ngam ngai lo a hriat lain tu te po hian a om dan an soi sel ngam ngai lo a thian te ti chau lo chuan mi anom ve reng hi thote kalung oi mi alowania ka ti ta ka chuan a tho haka ka zu to lawang a thaim ma se ka tuina lama piang min khaphi ka du vak lowania aron ti chuan ka chang mai lo i tuina zong zong ka khap lo che ni ma se la i tak satana thalo chu ti lo la ka du mai ania ti in herin ka le ka bu chu ka en sana a soyang tak tak hian anun zong zong khuwa khir chan ka changhal chu ania ni ma se la chu ka tumani haulo thil thalo ti lo se ka du mai chawani thoma tam deu wangin du tok ri photila du anga karon da sei thei lo wangin min lo hre thiam don nia